Elizabeth chu doctor te chuan cancer anei le nei lo an fia thei tak lo awangin du thlan thei pahnia nei thu an sila amamo mi alo inzai top o chuak thei to lawa om emo inzai lawa cancer alo nei palpoa nun pui top turin Gabriel chu inzai na ruma chuan shroilu anita a Claire chuan Elizabethin afanung e thak tur no pang thon thu a chiar lai alo record lai chu ril shom takin a ena Claire chuan Elizabeth anzai lai chuan top turin angen thuta specimen bom khat thun swal pal thei ani ti hre chuak thutin rang takin inzaina pindan atang chuan atan chuak ngal Carly awashil ve ngala Gabriela chu lotling takazai ania anu shia tir tura nil awakal chuan a khuang ken lai alo beng reng chu awa mua Gabriela lung phu po chu khuang ri ang chia chia chuan a phut that to tu awashilani Elizabeth aron than har chuan Claire chuan a specimen bo chu anzon mu thu ashila Andrews chuan cancer anei lo thu alo soive bok lom takin Claire chu Elizabeth chuan akwa ta a son chu eron muturin akala eron chuan thil thar azir bela wanga lo fakin ama kai soi thei tur a mu khuna chuan mishing nun phung azir bel theizel dur thua shil tela son chu lung nur ngalin eron chuan ama chukal san tur angaya midang tu ti asiat ngai lo tran puin adu lo thu asei bokani damdo in pon lama doctor nilina bial nu Jessica alo ma lai chuan Claire chuan muin apan naya Gabriel lotling taka ase wang chuan lompuina thu a hlan Jessica chu alo thleng ve ngala Elizabeth le achung ten an complain thelu chung changa code atanga an damdo inin lekha adon chu lomwak lo ti sia takin Claire ape a an kalson zui ta ngalani son le lia te chu elevator atanga lo chuak dunin lia chuan son chu leng koi turina soma atu ka chuan Dr. Andrew chuan andam do ina VIP patient thasui chat awanga zeingai an nei don thu intern haushilin amma le Dr. Neil chu an assist thei don thu asoitela intern hau chu an team tur a thlantir son chuan chu tiang in zeina alatel ngai lo thu soin Dr. Andrew chuan andam lo chu in fiami milar tak ani thu asoi zewa Dr. Kalu chuan pathum an ni thu le pakhat chu achuang donami ti azo chuan Dr. Neil chuan anzinga pakhat chuanin Dr. Coil assist ve tur thu asoyani anni chuan midang ke pani ti shrol le thasui inzomna bora har satna nei anzei ve thung tur thu ashila Dr. Andrew chuan intern te chu antel na tur team thlantirin Clary chu Dr. Coil bula thok tur chuan ain patfu ta hlau maya Dr. Andrew le a team te chuan andam lo zai tur profile chu anzir chianga andam lo chu Bobby Otto ni in akal na zona champion title hau mek tuania ma se mi puite be sei lo takin aban veilam chu ahliam pal ta hlawani chuti lai chuan son chu akal bole thuta son chu eron office a kalin chuta chuan ama chan pui tu tur therapist Dr. Melissa Bourne eronan alo ko sak chu alo ve a erona chuan in lama anin kom ma in hmel shia tirna nei masak phot a thataringa ma se son chuan chutianga mishangin an pui tur chu adu lawa a chuak le ta dei ani Andrews le atim te chuan Bobby chuan mua Andrew chuan thataka an enkol tur thu shilin engma hlau thong lo tur chuan acha chuti lai tak chuan son lo lutin akut zung pui pani chu mer turin Bobby chu antia chutia a mer lai chuan son chuan Bobby nat na thlen tu ni thei omang chu amit tha ma se chiang faka asiat ma in Dr. Neil chuan ronti buain Bobby chu zeitura ruwa man turin aron shila son chuak tur chu Bobby chuan kauletin Dr. Dangin son an endan chu asia thiam thua soya ama anga min ring tok ni turle ama thua dingam tur chuan afui son chu anja alavina siani Dr. Claire chuan Dr. Coil ne na an zai tur patient file chu alo bi chianga Coil chu localin Claire chu angai dan te anzo thuak thuaka Claire chu lead la turin atitamo mai andam lomhing chu heizelania akevung ul chu Claire chuan an en saka an zeivat lo chuan atun din mun ai achiat bel thei thule ti dam ai chuan aketan bun mai a lo om thu a shil tamaya heizela chu amangang hle ma se Dr. Coil chuan hlau lo tura shilin ake chan nan thei to pan chhuwa tur thu lo soive boka Dr. Coil chuan Clary thiam na chu angai sang ru hle ani in zeina ruma chuan Andrew le atim te chuan Bobby chu an zei meka Kalu chuan Andrew chu a paper zia pakhata chiar thu le tha ti thu soin Andrew thiam na chu afak luama son chuan soitur a sheve mai si lawa intern an ni ve vaccine Dr. Nila samchu an faksak ve ringot pa chuan Bobby chuan nerve conduction test nei se adu thu asoitela ma se Dr. Neil chuan tul alo ti saklem lawani
Dr. Andrew chuan an hmabak ti tur la om chu kalu ti tura shilin inzir lai chuan atak nge ti hian a hlo thlak thua soitela Dr. Coil a in zeina ruma ve thung chuan boruak ti zang khai tumin Coil chuan an zeidan tur le thil tul dangte chu duty hau chu a shil fia zung zunga ni la bul anga serious deu om a tru lo thule ha dam taka om turin clear chu a shil big boka chu mai ba ka atak nge ti hian thil all sam thu soin clear chu hei zela ke pakhat lam zok zai tur chuan a shila chumitlai chuan son chu ba sa ho atuma ma se aril ru thlak le thutin damdo in lama chuan atlan leta damdo in ti faina bungru anda khomna hmuna chuan mutna siam rema a om ta then mai ina hoa therapist kom chu a she ngoi ngoi ni chuti lai tak chuan eron chuan appointment nei remind na message aron thon ve chia ma se a delete ta ngal mak mai atu ka chuan son le eron te chu anin tok hlau maya sonan Dr. Melissa a hmulo wang chuan eron chu alom lo hle ani son chu alom lo na shilin son chuan rimanei thua shiltela an reng boka son la in bol lovin a biruk na atang lo chuale mai wangani ma se son chuan Dr. Ruma a inti fai tur thua soi ve thoya eron chuan son chu puitling ani to thule adu lo zong chu thataka adu lawani ti shil mai turati in zan mu thalo le inti fai lo khop khopa hun a man pha chu tha ati bik lawani chuta chuan ti dan thlakin TV thar tha em le man tauzet surround sound nei chi chuan son chu a thlem le a voi khatal mutur le chumi hnuwa a hmudu to lawani chuan a hmu zom angai lo thu a shiltela son po chuan rem ati ve ta ni Dr. Coyle Dr. Claire te chuan Hazeli chu antlo a akedam na atan chuan hun adu deuh don ti an shil Coyle chuan Claire chu adu deuh ni na langa Claire thil ti dan te chu an fak sak vela ma se Coyle om dan vel chuan Claire om chu ati nuam lo ru hle ani Claire chuan son le kalu te chu mu in tu emo zok zok chuan an om na tim thleng pui an du le du lo azota Dr. Coyle chuan professional line pelin atlang nel ma ma ni in ashi ani ma se kalu chuan Andrew chuan in zaina a khoi tu bera a om tira wangin a om na tim chu sana du lo thua soya son chuan Bobby chu sonan Bobby chuan advice thataka pek thina wanga angai na thu soina kal son dei bok Bobby aron than har chuan amma an zaina sonan engma ati velawa wangle akut atho velo ti asia chuan alom lo le a son chuan aril ru siam felin Dr. Neil Biaka son chuan MRI amamo ti shil atum ta a ma se Neil chuan alo hnial saka wangin son chuan ama chu Neil chuan aza alo ni asia thu asoi ta mi amaya Neil chuan chuti lai tak phei chuan anei lo le zwal thuina chang ma se kalu chu lo enrolin Bobby chu game khelmi ani awangin tlema ngai sak big deuh po aswalo thu soin MRI chu ti athadarin thu soi ve a Neil chuan arem ti sak vele mai ani rang takin son chu akal ngala kalu point azui ve bok MRI ti na ruma chuan Bobby chuan son a hnena midangin anza adu chuan tlema huaisen ve deuh turle adin na ding het char ngam turin a fui le a ma se son chuan sergeant thiam le thatak chi ani adu thuina chang TV surround sound system anei theina turin Dr. Melissa mu angai thu Bobby chu a shil chuan Bobby chuan ano pan lain anu le patent therapist an mo tir shin thu soi chuakin ma se engma azom ngai lo ti son shilin ama du dana thil kaltang pui chu eng thila po a thei reng ti a shil tela MRI result alo chua chuan son le kalu te chuan Bobby a chuan in abala cancer nain a thluwa ka alo in try dar to ti an mu chuaka ma se zai a hupur om hle ani Bobby chuan kumthum kalta khan cancer en kol na alo la thin helo ni a Dr. Neil chuan anat na nei thin chu engwang zep nge ani azo chuan Bobby a chuan sona thu soi kha ngai thla se chuan an shia tur thu suin son chu aza lo hle ni a shia thu a soi bela ma se Neil chuan son chu angai nep lo thu le za na anei thu alo soi ve bok Bobby chuan cancer en kol na alak thin chuan a game khelna a effect awangin ni tina thi chunga dam ai chuan thataka dam tak le hlim taka ani tin hun man adu zok thu asoya sonan taksa pum scan thei a thadarin thu asoi chuan Bobby chuan alo thlop ngal thuani Claire chuan Hazel din mun a endik lai chuan Hazel chuan na thona mun hi tun ma aya a shiom to thule mei chedan bik phei chuan an ai chunga omten an zuwa mai thin thu asoya a u naw nu chuan bang mai tur alo ti chuan Hazel chuan adu lo thu asoi chuti rual chuan alungpu aron rang ta zui ngal waka Claire chuan Dr. Coyle a kau ngal Coyle chuan Clarin pom lo hle ma se an boy thut na chu thataka alo handle thu suin Claire chu afak luama Dr. Melendez Neil chuan Dr. Glassman ngai dan alak na atangin Bobby thluwa ka cancer chu zai chi ani lo ti a she thiama chu Bobby an shia tir ve ngal bok Dr. Coyle le Clarite Dr. Restroom anom lai chuan
Coil chuan Claire chu moilo taka hnai atum tamaya Claire chuan she omati hlea Dr. Melendez le Jessica te chuan Jessica pa Mr. Preston Zenri an kil puya Preston chuan afanu chuan a hna chu chol san se adu thu soin an in nei na sen chau zong zong po atum sak thei vek thu soya an ni chuan an lo hnial na sangang mai ma se borok sang chho zelin nil chuan Preston chu apa hausak na awanga chu tianga omani thu asoi chuaka khotlang tara tangkai na nei si lo ran nung tangkai lo ang tak ani thu asoi bok Preston chuan thinrim takin do kana chuasana a chuak ta dei ani eron chuan therapist a hmu du lo awanga bungrada khom na a ria chung changa son chu ati ti puya son chuan thil hre chuak thutin rang takin atlan chuak phuta Dr. Claire chuan a kop ve deuh reuh Dr. Kalu chu koil omdan zong zong chu shilin ani chu a support lo awang le angai nep saka wang chuan a thinrim hle ti a shila Dr. Eron chuan Bobby chu a thluak atang sel then khat pai a hre lawani chuan a thluak ka bok chu anzai thei don ani ti le chumi anga anzai chuan a taksa veilam a man thei to lo tur thua shila Dr. Andrew chuan chu tiang anzai chuan a gaming career a chiat thek tur thu lo shil ve nga bok ma se Bobby chuan in ngai to non mi alovin in zai chu arem ti thu in a chang zui ngalani Dr. Kalu chuan Dr. Cole chu Claire laka a che dana wanga chhuwa chalin lokar kongka chuan anor beta Clary lattaka om tur chuan a vo Bobby chu tluang taka zai chu ania aron har chua engthila ma thatna le thiamna anei ngai lo thu soin video games an mel shet chhotana khovela a thaber ani thei tamai ti asoya son chu midangin anti thei chin le ti theilo chin in shil ti reng to lo tur chuan ati Dr. Neil chuan apa laka om dana wang chuan Jessica chu ngai damadila ma se arin lo lutukin Jessica chuan fanei adu lo thu asoi tamo mai hospital lobby chuan Eron chuan son chu chua chalin Melissa mutur chuan atur luita a son chu boy thutin Dr. Eron mai abeng fu pal ta hlau mai rang takin atlan chuak ngala Dr. Kalu chu Dr. Koil laka ache dana wang chuan an bana son chu abung ro chen khatenen abo thut mai Eron chuan anin chung chu en kwalin son omna tur omang ni thei chu angai tu akwala lia kongka chu kikin lia bula chuan son chung changa soipuya a omna chin a hriat le hriat lo azot bok lia chuan a hriat bik lo thu in alo changa ma si Eron chuan a oilo wangin in chunga aluta azong kwal ta chiam maya lia chuan police kawa alo wawa a in chu a chua san watani lo chuan police call tur thu asoi non le a Eron chuan son a mu boxi lo beidong chuan lia chu akat pe in son omna chin a hriat hlau emo abiak po hlau chuan ama chu hriat tir nge nge turin angen zuani abiruk nu chuan lia chuan son a biruk na chu awa po hon saka sonan a hna kala du thua sei chuan lia chuan ril rufim aput lo laya thuthluk na siam lo tura shilin ni engemaw za chung chu chol turin atia sonan arem ti hnu chuan an pani in road trip kala anin soi phura damdo in lama chuan Dr. Andrew chuan Dr. Neil chu ami zai tura pui turin atia Neil chuan a man lo thuin lo chang zeta ma se Dr. Andrew an a zai tur case a ril chuan Neil chu a phur hle a phir in zom zai shan chu alati ngai lo thu soin a pui thei tur thu a soi ngal Neil chuan son ala mu lo wang chuan Claire chu a mu le mu lo zota ma se ani po chuan ala mu mi lo thuin lo chang eta Claire bula phir u naw an luru in zom an zai tur thu chu phur takin a shila chutia an soi mek lai chuan Eron alo kala Neil chuan son alo kal lo ringot chan chu azota Eron chuan dot soin son chuan akal theilo tur thu a hil big mi alo tin a changa Neil le Claire te chuan phir zai tur te chu an vat lo a son le lia te chu road trip nei tura anin siam zo chuan phur takin an chuaka lia in car pahnih lai alo nei reng ti a hmu chuan son chuan engtin nge chu tiang ati thei ti angai tu alai takin lia chuan apuin athuro chia a car chu atana hnut chia ti a shila Dr. Andrew chuan Dr. Eron muin son akal lo ti a hriat thu a shila engti re nge hum atum zotin a hum reng thei don lo ti a shil son te po hlim takin an kal zela chuti lain Dr. Neil le Claire te chuan phir te an zai lai chuan har satna an tok tatlat mai son chuan lia chu angai na thu shilin engwanga sen jos chu ngai na lo nge ani azota lia chuan mi tu po chu an inel ema wanga nuam lowati thu soin son chuan lia chu au naw pa boral dan tele apa swal chin zia tele asuzupui khoi atha sak thu te chu a hil veka au naw pa nen ina tang an tlan bo hnuwa bas an khosak dan te rela tang an fiam laya atla ka wanga aboral thu te a hil ta veka chumi hnu chuan a hoto mi alo thu le Dr. Eron chuan ain kol chau thu te a shila lia chuan son chu khongain music mangati hlimatuma
Doctor Kalu chuan Doctor Coil chu mu in Doctor Dangte chu ama she thiam turle damdo ina chuan a thole theina tura ta na lo biak sak turin atia ma se Coil chuan a boina tur ani lo thu in a chang in zaina lama chuan phirzinga pakhat jok jeni chuan lunglam fello na anei thut maya Doctor te chuan an zaishan watangai thuan shil son chuan eron hne na tangin kola donga ma se lia chuan a phone chu a ofa motor a khaltir thua soya son chuan a ofe maya lia chuan motor khal dan chu a zirtir ta a son po chuan aman chho ve zel bok phirte chuan zaishan chu an rem ti ta a lia chuan son chu motor ke an phia tira ma se son chuan control boy thutin thingkung asuta chor mai son hlau thong chu a boy ta chiam maya ma se lia chuan a thiam lawani lo thu shilin a hnem ve zung zung bok phirzinga pakhat zo ke ti chuan aril ruwa thak le a u naw nu ne na zaishan adu le lawani ti chu clear ashila ni le Andrew te chuan phir te chu zaishan ngei an ni theina turin an ril ru hne theidan tur an ngei tu ana sa hle clear chu an ni betur le hne ngei tur chuan an ti ta a lia le son te chu bara kalin lia chuan son chu zu a in tira son a chuan lia chu automobile engineer ani ti a sheve ta bok nil chuan clear chu fanei adu le du lo zotin abial nu Jessica chuan fa anei du lo thua shila aril run na te chu a in bun ruak nil chu Jessica ruma lutin fanei lo om chu poyati lo thu suin ama ne na anam dun phot chuan adu tok le ani atia padin mun she thiam thei tur chuan thil dang emo kong dang a om thu le ama chuan fa ashin sakherangai lo ti ashila lia le son te chu keroke an zai du na sa hle a an hotel lama an let le chuan lia chuan nula le tlangwal in de nia anin thadan pangai tak azirtira son chu ama fop turati in son chuan a fop ve maya lia in foli atum chuan son chu in chung arang takatlan lutin badum lama chuan avaluak ta bor bora Claire chuan phir u naute ati ti pui nu chuan keiti chuan in zei chu arem ti vele ta a atu ka chuan son chu azakin a in thashung hle lia chuan a fodu to lo hlawani lia chuan thil engkim hlaureng lo turle anun chu hlim taka mang ve turin son chu atia Claire chuan Dr. Coil ma chonin kalu thole theina tura a soipui lo chuan a thil ti kha soi chu asaka awawa a hna in a tor thei tur thuashil phirte po hlotling taka zaishan anita a son chuan eronan voicemail a hnut sia chungai thla in damdo in lama le to tura somin Andrew an ani lam atan ve lo thule Andrew an pe thlak atum reng thu te ashila son le lia te chuan tuk thuan kil dunin a hna ban san atum thule hersi lama in son atum thua soi chuan son chu a thau thuta a chuak ta de ani kalu chuan Dr. Andrew hne na changkol dongin recommendation letter azia sak thei thule an damdo ina thok tura tan chuan a roi thei to lo thu aron shila phir u naute chu an la har lo wangin nil chu amang angtana son chuan bus tena bus ngakin damdo in lama kalatumani chumi pa chuan lia in an zindun tuma a hlaple sakha angai thlapa a Jenny zok chu aron hara ma se keiti zok chu koma in ala om thung Jenny chuan keiti thatle thatlo azot wata Claire chuan chana petur chuan ala ma thuringot in a chang son chu damdo in a aron lang vele hlola ma se nil chuan son an duty lo chan dot asoya wangin alom lo hle thung a chan chu eron khan nil bula son chuan mi mal harsana lian taka to galo dia ma se son chuan liai ne na anjin khothon thu asoi siani nil chuan Claire le son chu keiti har chualo chan zong chuak turin atia Claire chuan son chu anjin a chung changa zota son chuan lia a fo thu soin eron po achunga alung oilo thu a soitela keiti thluak chuan thisen adong manglo ti an mu chuakani son le eron te chu in mu in eron chuan abial nu ne na jin chu nuam ati empty azo chuan son a chuan nuam ati thuina changa Jenny chu achi ai tawaka a chan chu a u naw nu tel lawa aum ngai lo wangani anu chuan aron hnem thuaya kalu chuan a hna nei let ala tum fan son chuan keiti chu stand vo in a that theringa Andrew po in apompui son chuan recommendation letter zia sak turin angen zui ngal boka ma se son an chutia ban atum thuta wang chuan nil le a in tan puite chuan makan ti hliani keiti chu stand an vo saka ma se engma ma son na alan lo wangin in zeilai chu anti top le taveka chumitlai chuan Jenny chuan lungthar amamo ti an hre chuak le ta ma se zeiwat ani lo chuan emo lungthlak wat ani lo chuan anun na achan theani achan chu anin zom lai khan keiti lung khan Jenny taksa na alo thotel sakve lo wangania ni chuan Dr. Lim huin keiti chu Jenny pathei tu thaberania ma se keiti chu ala boral lo miaw wangin thil ti chi ni na shebok si lo
Pirte nu an han biak chuan ani chu a har chuak zok Jenny dam na tur ni chuan Katie lunglak mai chu arem ti a Katie in na atwar don em ti azo chuan Andrew chuan engma na atwar don lo atia anu chuan Jenny bula chuan Katie chu adam chu avelo thu ka shil mai anga tia Neil chuan sona recommendation letter chu azia saka erona sign turin atia Masi ani chuan son chu damdoi indanga chuan atho therin lo thu alo soi chuan Neil chuan engtikong zong po in son chu ati dua khap atum lo thu asoya Hospital thu nei tu te chuan kalu khe su an ngei tu a Jessica chuan kalu chunga an thutluk na siam chu midum ani wang ni arin thu asoya a chan chu Dr. Coil zok chuan Clary mi pat mei chet na rongkai a zuama wangin ani chu ban zok turani thu asoya chuti lai kalu zok in a tuar chu a hria thiam lo thu asoya ni Clary le Aaron te chu elevator an chuang dun hlau maya Claire chuan Aaron abula chuan sonan alaka ani chu athin rim ni a hria thu a shila Sona recommendation letter chu sign sak turin ati a chan chu assign ngam chuan son chu aring amani ti alan tir don wangani Katie lungla chuak tur chuan in zaina room ma anin puwa cha ma se Katie vitals chu aron thale ta thut mai chu tiang ani ta ka chuan son chuan phirte chu zom le an ngai thua soya ma se darkar somli pariat zet zaishan nan hun an lo man tu awangin an phur lo tlang hle ani ma se an zom le chuan an taksa anin tidam ton thei turin an ring sia Doctor te tum dan Jenny in an hria chuan Katie nun nalak mai an lo tuma wang chun a lom lo hlea Jenny chuan adam theina tura Katie man chu adu lawani Clary chuan Jenny in Katie chu ni khoshelo top ani to ti a hria thiam theina atan an pani chuan pindan pakhata da dun arota Andrew chuan alo pompui son chuan athom no apek lain Aaronan apui renga du lo ti soin ama point aom ve thei arin thua soya ma se lia chuan puina chu amamo mai thei thuina chang Neil chuan Jessica chu ani man tinuam tu ani ti ashila ma se Jessica chu adanglam riang mai jinglama chuan Jenny chuan Katie chu abul hnaya aom reng theidon ti sia in inzom tura in zei chu arem ti vele ta a lotling takin anzeya son le Aaron te chu in mu in letter ape a Aaron chuan anuna ain rol to don lo thu shilin aban lo chuan ama in thutluk na asiam tir to tur thu shila maktak main Katie zok chu aron thang harani Kalu chuan hospital in an pek tum paisa chu du lovin a hna du le thua soya Claire chuan son chu lia wanga Pennsylvania in son atumem ni tia zo chuan son chuan lia chuan ati hlim thuina changa Claire chuan angai tur thua shil Jenny taksa chuan Katie taksa tan hlo om zong hna athu awangin arang theang berazation le ngalan ngaya Jenny chiat thu awang chuan Katie chu atapna sa hle ni Katie lung chuan an pani tan hna athok thei to lo Jenny lung chuan na atho thei miau to lo wangin aboral zuita a Katie chuan zaishan ni adu lawa ma se anu chuan rilru na tak chunga ron hnemin a fanu rilru chu a min theita shamani kalu chuan a hna chu a mulet le ta a ma se damdo in laka halo su thelua racism wang nia apu awangin alaka chuan Andrew chu alom lo hlea Katie chu anu chuan ain kol chun zom zela son chuan a recommendation letter chu Aaron peletin chu ta tho zui zel chu atum ta zokani Clary nen an ti na khan aril ru athak tir lo ni a Jessica chuan ni na thok bang ho hne na chuan in thena du thua shil ani chuan fanei adu lova ma se Neil chuan fanei adu boxi chu wang chuan in then hi arot ania Jessica chuan fanei lawa om topa ama chu an fa nei lo channa apu turle nakina ala in chhir adu pui lo thua suya lia chuan son chu baseball bom chunga da apea Hershey a local huna chuan chu bol chu pelet turin atiani son chuan Hershey chu lia omna tur ani awangin angai nat ngal thua suya lia chuan doctor thatak ani thu shilin anin thla liam ta ni son chuan an unaw thalak bula bol chu a hung ta a son chuan hna kalpa in lia kongka akiklia tuk chuan ama in ai bok Aaron nen anei dun na thin hun nge ya chuan damdoina chuan nu fa hlau thong takhian an pa berni khwashil wa normek chu mangang takin an zuya an pa ber chuan stroke aneya what an round line son chuan kalu nen chuan shem an ni le ni lo Andrew azota ma se Andrew chu thinrim takin akal som de ani an pathum chuan nula kang tur an va muwa son an ain kol dan tur vel a soilai chuan chu nula thok chu a boy thuta ma se a vitals chu a thavek si son chuan case nuam tak ni turin angai mi amai ani Dr. Lim in zaina ruma chuan stroke patient chu Clary nen an zaya Dr. Lim chuan Clary bula Dr. Koilan mundanga hlo tam zokin nathar a mu ti asuya Claire chuan makati hle Dr. Andrew patient thoa thut khan heart attack anei boxi lova
a vitals a that vek box hi awangin sawn chuan a ring hlel tan ta ma se scan atanga alan dan chuan a chuap chu alo thalo hle thungani tin chu nula chuan a tul fe ni lo chuan khoi adu mi alo bok sawn chuan a ring hlel tu maya a soi zong zong chu a oi mi alo ma se kalu chuan ngai tu ha vak lo turin alo shil clear chu auki bula kalin engwanga coil chuan na lamu thei nge ani azota director chuan thil thlen dan an soi dan ain an lo thule evidence aum boxi lo baka kalu an kut alo thla kher wang khan engma ati theilo thu lo shila clear chu aril ruana hle ani lem chuan stroke patient nu pui hne na chuan a pasal chu thataka zai ani thule a that tuai tur thu ashila clear chuan thiput an mobile ti asuya nil le atim te chuan nulakang tur an zai lai chuan kalu chuan a oma wanga nil mi zedang lam mu chuan ni bula chuan athil ti awanga in chhiro thua soya a hne na tang chuan zel turanga thua soi ma se nil chuan a chang mi lawa chuti lai tak chuan nil chuan jessica ne na anin thena wanga mi zia chu dang lamani emti nil aron zot phonga nil chuan a chang lem lo ma se son chuan nilan hun she om tak atong me ka ni aringa nula ko chung an han en don chuan lo pan hle a thi apu tangal der mai chuti ba chuan son chuan ni la chu engwanga kalu laka chuan danglam nge ani zotin enge ti sual anei alo zot ve pa boka nula thokna dot kong chu ati hliam palani son chu eron pindana lutin tho chan ni apianga antuk thon aiduna thina chuan akal lo chhana zota chu mai baka nilan dam lo thokna dot ati hliam pal thu chu a report don e don lo zotin nilan kalu ape hel anga ape hel ve aringem ti te chu eron chu azota ma se eron chuan thutluk na chu ama siam turin lo chang Dr. Lim le Andrew chuan stroke patient zaidan tur an soi duna Dr. Kol thiam zong ani awangin ani chu zai tura kau mai an handua ma se clear chuan adu don lo awangin le damdo in lam thu nei tu te point an rem ti an rin lo thu an soi dun le a Dr. Lim chuan patient nge an hospital staff pakhat ril rudam na a than don che thiam lovin aril ru a boy ru ta hle ani Jessica chuan anin thena wanga aril runa in dam lo zailai ati swal pal le pal lo alo zota ma se nil chuan a that thu le ama a engtin ma ngong a nei lo ti dot asoya son chuan nula hna chuan engwanga mei khutam tak hip anga dot soi nge ani azo chuan nula chuan a chana hriat big lo thu asoya chuti lai tak chuan aron luak thut mai Dr. Lim le clear te chuan te sa bula chuan an pa tak sa thiput atam ema wanga zeiwata tul zia an shilfia ma se an zei chuan adamanga ataksa ero ama in athunun thei to lo tur thuan soitela ma se te sa chuan chu tiang thil chu apasal chuan adu arin lo thu suin in zei phalna chu apedu talawani son le clear te chuan duk thuan an kil dun lai chuan son chuan engwanga mi te chuan do choi ringo thin nge an ni clear azota ma se clear in alongai saklo awang chuan son chu thau tharin mundanga athuta deya clear chuan ngai dam dilin an patient chungchang chu an soi dun ta a clear chuan te sa in apasal zei phalna apek du lo thu suin apasal amangai awang nia hriat thu asuya ma se son chuan mi hi kan hmu dan le ngai dan ringota te chu adik theilo thu le an thil ti atang zoka fi angai thin thu asuya mi kan hmangai phot chuan an thi na chu engtikong zong po in kan pumpel saksha mang atia Dr. Nil chuan Jessica bula chuan anin then na in ama ngong anei ti chu apom veta a Jessica po chuan nila thu soi ai chuan son thu soi kha aoi sak jok bokani Clary chuan te sa hmu in apasal chu amangai lutuk ema wanga thi tir adu lawani chuan a huat ema wanga thi tir du ani arin thu asoi chuak ta topa chuta te sa chuan apasalin ati du da thin zia suya Claire chuan eng angin nge apasal chu achunga acher thin azota ma se test chuan apasal chu thi tir mai du thule afapa chuan apa chu pathatak le fel tak anga adam chunga shereng turin adu zok ti asuya apasal chuan in chung khura ko thlakin asoi sa thin aloni chu wang chuan thi turin adu zok ti asoi ta mi amai son chuan an patient nula chu muslim ani awang le aku chunga ethanol an hu awang chuan terrorist ni arin thu asoi mi amaya ma se Dr. Nil chuan muslim ani awang ngota terrorist ni turarin chu adik lo atia son chuan chu nula chuan dot asoi ani aring chemical atanga siam weapon siam na in nam noi ve ani arin thu alo soi belve ta deu dewa sonan nula chuan dot asoi ani aringa chemical atanga siam weapon siam na ai nam noi ve ani arin thu ala soi bel ta deu dewa ma se nil chuan nula chuan lo anei ani thei jok thu soin thil chian masalawa mi lorin hlel rungot chuan mi nun na ati chiat sak thei thu asoini Clary chuan te sa chu voti ti in zei phalna apek lo chuan ko ta an kal dur thu asila te sa chuan a hlau thona wangin a sign ve ta ni Clary chu ain thiam lo ru hle maya
chuta tesa bula chuan a pasal thi tir ai chuan then mai turin atita ni son chuan an peisian chu terrorist ani le ni lo azota ma se nula chuan heart attack anei thuta nil chuan aloyar hne na inzeina a athil ti swal chungchang chu alo soifi a clear le doctor lim te chuan tesa pasal chu an zeita a ma se a bp a sanzual thuda wang chuan inzeina chu an sud le vek atula engi an mai an zon chua phot angai ani son le kalu chuan damlo enkol dan tura rilru in ang lo nein son chuan steroid pek adu lain kalu chuan antibiotics a enkol thatjok thu lo suya midang ron tha nia shia in nil anzota nil chu alo lom vak lo son chuan alu lul thu an shil lepek shama chuta nil chuan antibiotics petur chuan thu aron ta a cleary chuan tesa chu apasal dam doi chinia thlaka wang chuan apasal tha tuma apua ma se tesa chuan ati lo zia an mu chuan afapati ani thei thu an soita a doctor ni late dam lo nula vitals aron san vaka wangin antibiotics chu ti topin steroid an peleta a son chuan anun na achan saka wanga lom thu sil tur chuan ati kalu po chuan she tak chungin a shilta a son chuan lia kongka hlui chu akik le china mi pa pakhatin alo honga a then om pathar nen chuan anin muta a cleary chuan tesa le afapa chu apasal thataka zai ani thu a shil hnu chuan annu fa chuan an bode meya nil kalu le son te chuan andam lo nula chuan perfume siam thina wanga a taksa a ethanol mu anni thu an she thiam ta a son po chuan mishing hian midang chan himna atan dot kan soi thin ti a she thiam ve ta nil le jessica te chu in muin thatakin anin bele theita a sergeant thatak ani awanga pathatak ani don le don lo chu achian lo thu nil chuan a soi ve ani